December ni som ni kumsang ni som pakhatania Waldport Oregon po US mundang ang thovin avot tea zingkara papakat hi tuipui kam vela te chuan amain atei hoi mai maya tuya chuan thil engemaw ron lang chuak hi awa hmua tui chen nan chuan alahma deuh sia bolhlo mai mai niin alang bok silova awa chian tangata athil pu chuan a thong chiang le mi panau pang ke korte chi ha hi alo tlalum reng chunin rang takin Lincoln County Sheriff's Office akol ngala Detective te chuan mi panau pang ruang chu anan endika ala sen dewa wangin akum turom ang po rin thiam ahar le akutin le ketin te chu fight takin ain hlep thlapa alume po apangai lea chu wang chuan mi panau pang chu chung ko pangai takatanga lo salian en kolle ngai saklo ve tak ani rin ani alandan mai chuan tuyatlalum ang bera ataksa chuan vual emo pemle seremo pakhat ma mutur aom lova chet sual palwang liau thi niin alang police chuan mi panau pang chu tunge ani an shasi lova dar kar khat emovel nuwa achung ten nau pang bo report anron thelu mai ringin anlo ngak ta top maya amai ro chu mi panau pang lain atom tak chuan ngai ventu pakhat ma anei lova dar kar ni lai aliam nuwa po mi bo report andong tamia lo mai chutia eng report ma alo lu tak lova chuan police te chuan bob khok heralo nga der chin in an shetalo nau pang case ani boka an laur sun hlea nu chui kongarin tlak berle department sang ber FBI anin rol tarup mai special agent Mike Holman nu chui konga ton hriat nga to tak chuan case chu an zir chiang ngal thuaya mi banau pang chu tunge ani hriat masak phot tulin a hria a ming hriat chhuat tumin ma anan lata ngala mi panau pang taksa chuan ngai sakna hnu ma eng ma om silova han chui zui vak ngai na awang hle investigator de chu Waldport che vele in zong a lut kwalin zona anan zot chara ko thler mun sang chu mi panau pang thalak chu tarin a mingemo a chung te emo hria chuan police station nai ber hriat tir turin thu an chua boka police te chu thil ni thei om sang tengai toin station lama po an lo rive mupa motor accident na thi te po ani ve thei awangin coast guard te nena chu luipui kam vela chuan motor thlan liam na emo chet sual na hnu ma emo a om lo anan en kwal tira helicopter nen thanem ngai taka an zon ngel poin chu tiang om ang hnu ma chu pakhat ma an mulo police te chuan an veng le a che vel ringota zon chu tok talova hriain chu mi panau pang thalak chu thu thar la khom tu te hna an pea chanchin bule TV lama an chhuata chuai mai van i thak takin an zon na huang an han zau hnuwa chuan chu mi panau pang lain atom tak chuan hretu alo nei ve hlau mai nu pakhat Dennis Thompson in chu mi panau pang chu TV kal tlanga an murual chuan a phuzuk maya a om thin kumlimi Zakari Longo ninge hriain police te chu awa be pop tangala Dennis hian Zakaria le anau te pani a om thina aruangan charma deuh lok po hian an lain om zak sia makatin oi harsa ati hle Zakaria pa Christian Longo le Dennis te hi coffee shop an thok hova Newport a chengin an nu Mary Jane Baker nen fa pathum an neya Zakaria hi a upa bernin meiche pani Seidi kumthum mi le kumni na mang ve mek medisonite an ombok Dennis chuan Christian te chum kwa chu Newport a chuan karuk vel chi an lo om thu soin police te hna chuan anin omna te po chu ashil boka investigator de chu rang takin Zakaria te in lampan chuan an chuak ngala Newport coastline an in lua landing shore anti longchol na hmuna chuan an vakala zual ko turakal an ni boka Zakaria chung te han ma chon chu an hupur ve hle
amai ro chu ina chuan tu ma an lo tlat lo mai in chunga chuan an han luta pindan sang te chu en dikin oman le lo an han en kuala mishing mu tur pakhat ma an lo in chunga bungrom dan vela tang chuan anei tu te chu thuian kal arin lova an lo hole ngal mai ringin an ngak dewa ma se tu ma an ngak chuak zo tlat lo in chung chuan han dap thale ngata thom no vel te chu ain thlep fel veka mun la chu a fai mai boxia investigator de chuan mak anti tatel tel mai an thenom vel mi te an han kom kuala tu mai in christianity chung kwa chu an lo she chiang hau lo maya chi le kuang te mo thian thai mo po an nei mi lo ni in alang tlat ti chuan FBI te chuan christianity chung ko zon na chu an han tho chun zom ta ngala an case chu US ram puma hriat turin an the dara Christian Longole anupui fanau te chin chang hria piang chuan police station nai ber hriat tir turin thu an han chuata Christian te chung ko member tu ma mu tur anom tak lova chuan an mani hretuam chun deni si chu Zakaria ruang chu fin fia turin police station a an kova chuti rual chuan police unit shanin Zakaria ruang an charna borvel tuipui chung chu an lo en fia ve me boka an nu chuina tangkai tur thil engem mu in be sein tui chung te chu an en kuala an be sei lo thil rap thak tak an mu chuak tatlat mai sleeping bag chunga mei chenau pang ruang alo ama Zakariang thovin ke korte chi aha a chunga chuan lungtum lian tak aom boka ruang chu tuya apil ngei theina turin a buk tir tuata na da ni nge yarin ani chu mei chenau pangkhong ai thak tak chu ama an lo char to Zakaria nian chuan ani nang viau maya investigator de chuan anaw seidi ngei chu ani an ring ngala diver te chuan thil dang an han zong le char chara tui chunga chuan sleeping bag ama an lo char toang chi chu an mu chuak le nol maya tun tum chu alo in hong sa ama an lo char toang thovin a chunga chuan lungtum lian tak alo om ve boka a chunga chuan ruang om ve lo wangin Zakaria an khungna bag ani ti hairual ani lo Lincoln County Sheriff's Office Detective Dennis Boss chuan he until mu chua chungchangi FBI Criminal Pursuit Documentary a sei chuakin investigator na kum kha le chen kalo tho ve to na khan thil rap thlak le tri biom tak tak katong nem ve le in kain hria amai ro chu hemi tuma kan thil mu chua zet hi chu tor thiam har kati hlea crime scene a po in sum zo lovin ka thing thin noka kamit tuitla hialani ati Zakaria te u nau chu tha an ni ti a chiang ta hlea amai ro chu tunge heng nau pang poi soilo chiale tha po la thliar sang thiam manglo te hi heti taka ronga that duang eng bernge atha chan niang ole kan kal thui main like ka han pele lokila he channel hi lo la subscribe lo ni chuan khong ain min an subscribe sak ve ngala tin notification kha ion phe chuan video thar lo chua piang in ifars zia thei don ani Zakaria le sedi te u naw ruang tui puya char ania anu le patela chuan chinchang hriat alani box silo tual thatu chu lungmuang takin tual alaleng ti na ania an man chua wat lo chuan nau pang dang tan po ahim lo thei tlat man moangai chetrana chul Zakaria te u naw ba ka khan Newport le a chevela chuan ruang engzat nge omang tunge aron bitum le don tu main an shelo police ten mi pui chan pui an dil na thu chua chuan na satakin na athoka Christian ale achung te chin chang hria nia in soi mi engemaw zat nena tangin call an dong tanual maya a engama lam chia chi ani lo awangin investigator de chuan an thu don te chu anan bo zui zara chung zinga chuan Children's Park bulatang call an don chuan an beng aver tazak maile mi tu emo hi an khonau pangin fiam na mual bula atal nem thule nau pang ho chevel en thli thlai ni om taka akal zin thu report alo luta investigator de chuan an han chui chianga
Children's Park bulvela te chuan an chang ren rona an hek pa chu aron in lan le tareng reng lo maya an malak na a chuan op le tari phot report chu chol lovin aron lut renga pakhat bozui chakom deuh thu thar aron lut le tatlat mai papakhat hian Zakaria ruang an charma zana chia aruang an charna bula leya papakhat nen anin to chanchin aron soya zanlaya motor hnung aloin honga chupa chuan a chhia ematin pui angai le ngai lo avazota chupa chuan a motor chu anun theilo ve zeu thule a thatle ngal thuin alo chang niin asoya amai ro chu zanlaya thil thleng ania a thim dewa wangin a mel po a muchiang theilowa a motor la chu a model le arong takngial po a soi theitlat lo investigator de chuan han thlur bing deuh bik tur thu chiang eng ma an she thei talova Zakaria ruang huma saber tu atang chuan bul anan chan thale ta Bisol chen khathian rin hlel an hlolo nan police te na report pe an lowin tlo khalve fo to wangin Zakaria ruang huma saber tu po chu uluk le zuala thu zo fia thain an sheta a record lui te anan haya ruang mutu chu nau pangkut thlak a china wangin man alo ni to zel bangalo zut ve rap to ni ti an mutsuak tatlat mai asul nuin azir boka investigator de chuan ama ngei chumo phurtu ani ringin an han dop ta ani chuan in nam hnoi na eng ma nei lo thu soin Zakaria ruang amu ma zana alcoholic anonymous akal thu soin atang na le AA meeting hi zungol vei ngei tumten an phurit in chokton na turatana ti ho na hun an man thin ani thu kan sei zin to kha investigator de chuan meeting ane na mun chu anan dapta bolina chuan chemical chikhat poi khoi na muna thisen nu ma chuina ta na an man thin luminol anan the kwala chuta le forensic mithiam te chuan bolin chhuat le bangvela te chuan thisen nu ma an mutanual mai an lorin hlelok ang ngein chu pa chu in la inolu tukin police te ma alowin to khallok ani mel ta hlea Zakaria te u naw chu bathroom a chuan rong taka tha nuwa Walport Oregon tuipia chuan a pai ni in arin om ta hle amai ro chu ni na lang ti vel mai thutluk na siam chi an ni lo boka bathroom chunga thisen sample chu lain laboratory lama endik turin an han thona investigator de chuan finfiana thatok takom lovin an du an sheng theibik silova Zakaria ruang mutupa po chu an hotir vele taphota chuti rual chuan Christian Longo te nu pale an fanau sen te chu khoya tak omang mo ti mol mai chuan investigator te ril ru alalwa ne hlea Zakaria te u naw thattu chuan a kidnap nge nianga tuipui chunga chuan an ruang alaom zona atam hle mai investigator de chuan Christian atenu pachan chin chu chiang zo ka shia thain an shia police station a Zakaria nu Mary Jane u naw pa Mark Baker an ko ta top maya an tu shia du sang te zotin an han khom chiang ta Mary Jane Baker hi kumsang khat zakwa somruk pasari khan Ann Arbor Michigan a alo pianga an u naw hi paruk niin kumsang khat zakwa somsaria anule pate anin thena an u naw chu anu kianga an om veka Jehovah Witness a aloin an nau pan lai atangin ko thanin kai shoi na le zirtir na thatak donga seilian an nia kumsom ni anin company pakhata secretary na athoka chuta tang chuan Christian Longo nen chuan anin tong ta nin Mary u Mark Baker chuan investigator de chu ashila Christian le Mary te chu anin mel shet tir phata tangin anin mil chho ngal lea anu le pate anin then ve to wangin anin shethiam dun viau mai Christian chu Jehovah Witness ko shan member inom takani ve boka wangin rin na ko nga po an thu arwal lea tlangwal nung chang tha ri the thil le nom chen na thil dang ten ati boilo ani boka Mary chung te poin mak pa tan an yai lo hlea kumsakan zakwa som kwa pathuma in nein Michigana an chenga kumsakan zakwa som kwa pasari February tha an fama saber Zakaria chu alo pianga
akum zonin seidi le medicine te an nei zui le poka meri chuan a pasal fanau te chu a en kol nei rem rem hlea an changa jing viau na chang chenu ni chungin a fa te chu thom no bal a hak tir ngai meu lova thu tha a zir tir na sa a an nung changpo a thalom hle ni in marka chuan a soya fa en kol konga na chuan a farnu chu thenom khoveng te poin an fak ve hle ni in a soi Paber Christian chuan construction company adina a thokrim boka a company poin reilo te chungin ma ason chak hlea nupui fel tak nein fa pathum duam tak tak aneya anei zon na konga an tluang boka tu chung kwa ma otbik lem lovin hun an mang chowa amai ro chu hun an kal dewa Christian company chuan harsat na neu atok chho tatlat mai ador tu telamin poisan bat sak nuala anrul theilo wangin anatok te hlo po apelei thei tatlat lo maya a che buai tatlat chutia mani chhor te hlo po pe theilo khopa an tla chetamai chu Christiana chuan za thak ti viau ma se engma ti thei anei silo a poisa bat sak tu te chu an thin ngel poin an lo sang hlei thei big silova mi soile dem hlo reng anun manai chuan tin kumsang ni pakhat September tha Newport Oregon lama anupui fanau te chu apem pui ta top maya Newport a chuan tuipui bul longchol na chua ka maya inan lua Christiana chu coffee dora ain hlo ve ta trawa ti bak chu Mark Baker chuan a farnu te chung ko chanchin chu soi thei vak anei lo investigator te chuan alo ni mo tin an thu hriat chin po chu tangkai an ti thu an shrila Christiana thona coffee dor chu tlo thain an hria an che chuak ta ngala coffee shop a thokte chuan Zakaria te u nau om thin tu Dennis Thompson chu Christiana nen chuan anin kom nge hle nia an soya wangin ani po chu an han kom chiang vele ta Dennis chuan Christiana chu pafel le ngai na tom takani thu soin an chung kwa chu a mel hriat tir phata tangin angai na ngal hlea naupang ho po a om sak phone in investigator te hena chuan alo soya an fate chu naupang te mani se en kol an nuam viau ni in a soi boka abak soi turwak a shelo investigator te chuan Denisia chang chuan an be sei thil tangkai engma an hre thei te chuang lova amang an thlak chan ta viau mai Christian Longo te nu pale an fanau pang ber medicine bo tangin niriat lai alo liam ta der maya Zakaria le seidi te thattu la an laman chuak thei silo Zakaria ruang mu masaber tu an rin hel om chun la fin fiana tha an nei lo wangin an man ngot thei silova Mary chung tele mi pui lama tangin police te malak na du khop lo na thom a ring ta hle an rin hel ber chuan in nam hnoi na anei lo thu a soi ve tlata wangin polygraph test mangin dot a soile soilo anan endika a pass tlat maya amai ro chu polygraph test hi za arin tlak big lo wangin AA meeting an nei na muna antigen sample result chu an han ngai chang le a chu ta po chuan a lo fi hlim tlat mai bualin atanga antigen sample lak chu Zakaria te u nau thisen nilovin ngolve ho sul nu ani an ring tabera an chui tur nei chun chu a fi hlimani ti an fin fia theita investigator te chuan Christian te chung ko chunga poi khoi tu zon na chu a bul thu ta tang bokin an han tran thale a amai ro chu eng thil tangkai ma an mu chu bel theita chuang lo nu chui tu te chuan an nu chui lai chu harsa an ti hlea an beidong talek lek mai chutia malak vak ngai na an hriat tolo lai chuan van i thak takin Newport a hotel pakhata tangin call poimo heavy an dong tanol mai hotel room ti fai tu pakhatin bollo apai lain nom boma Christian Longo te chung ko albam le Mary Jane driving license a charnol maya albama chuan Zakaria te u nau thalak enge mozat aom nge tu nu main manifa te thalak le mani license te chu an pai mai don lovani ti an hre chiang hlea an ngai chalovin police an ron hriat tirta ani investigator te chuan chu cholbuk chu Christian te chung kwa Newport an thlen hlima an chen lai lok na hotel ani ti an hrengal thuaya
chui dan tur idea an nei le pha ta Newport bulatui pui zau tak chu uluk zo ka dap le thain an hria a zau theyang berin diver te chuan tui chung chu an lu chua le ta an zon ber po shelova reingial an dap nuwa Christianate in zon vela chuan thil rap thak lutuk an pu chuak le tatlat mai diver te chuan tui hnuaya chuan suitcase dum lian pani an chara pakhat zoka chuan sam alowin zi nan deuh nuaya anan hon nak chuan suitcase pakhata Christian Longon nupui Mary Jane ni ruang alo om reng mai pakhat zoka chuan an fanunau pang ber kumni mi medicine ni ruang alo om bok Mary Jane ni chuan thomno pakhat ma ain bellova re na thla ni nge rin thei turin a ngong alo duk deuh thua boka Mary Jane te nu farwang an char thu chu an chung te an hriat tir ngal thuaya an lo tuar na hlea poi khoi tu chu tu po ni se a phu tok shem na a mu ngei thei nan chui chuak thuai turin investigator te chu an lo ngen ngala longo chung ko member pali te ruang an muta a pa ber Christian longo chu khonge a om miswalin an man nge nia miswal laka tangin abiru zok tuipuya aruang aron lang chuak ve mayangem ti zona te chuan investigator te ngai tuana achok boi ta vek mai ala thilawani hlau chuan anupui fanau te tonang chu aton velo nan aom na an chui chu awat watangai ni ti investigator te chuan an hria nasa zokin Christian azon na chu an thok tangala longo chung kwa nungdama mununung bertu nia an hriat Dennis Thompson i bok chu investigator te chuan station a anan ko lea tuntum chu a thian te chung ko chungchang a hriat ang te zep then nei mi lova soi chuak vek turin investigator te chuan an han nge na chu ta le Dennis chuan Christian ale Meritan Zandria an ei chua zana thil thleng an nu chui na kong ron sat ko hok tur thil poimo heavy u chuak a soi chuak ta hlol mai Zakaria ruang an charma de ulokin zan khatchu an nupa zanri ei chuan duwa wangin denisi chuan an fate chu alo om saka an chua don chuan hlim takin anin thla hun hlimom le nuam tak mangdun turin du sakna thute a hlana amai ro chu zandar som pakhat vela an lo let le chu an ron hlim lo dun hlea Christiana pe chu trapzo hlim niom takin amit asen de ruma engma an soilo ve wangin denisi chuan a ho santa chu thil thlen zana tanga ni reilo te a chuan Christiana chu na thona hmuna ni lengin a mel a hlim lova Denisin a chan an zo chuan Merin a chua san thule a fate zong po a hruai vek thuin a lo changa Christiana chu chumitu ka tang chuan an na thona coffee shop a chuan a mel mu tur aum tamia lova a chanchin po a hrazui talo ni in Denisi chuan a soi bok an tu tar hriat chuan investigator te ngai tuana article thui lea Christiana chu an nupui fanau ten an chua sana wang chuan an suang tua thiam ngal maya a mai ro chu an nupui fanau te thina chuan in nam noina anei kherangem ama ber chu khoya nge aom ti lai vel chu an mutan alan itlat chung investigator te zel din ti vel chuan Christiana tho pui te beng po alo thleng ve thuaya an ngai dan anilo hlom hle an thopui pa chu pachatak ni an hriata wangin chu tiang thil rap thak lutuk chu ti du tura an ngai lova om muna athawang hau an lo pen na ve hle investigator te tan chuan Christiana zon mu chu apoi mo tatel tel maya anin kota akar an mulova anupui fanau tela an chena tang halo te an ruang an char boxia Christiana chu atlan bo ani arinom taber mai Mary Jane chan chin chu au nau te tangin an hrenual toa Christian longo chu engang mi nge ani reng ti investigator te chuan hriat chian an du ta Christian nu le pa te an zong chuaka an fa pachan chin chu chip chiar zokin an han zota an nu chui na ta na tangkai tur thil an hre chuak ta nual mai Christiana chu Jehovah Witness zirtina noya seilian aniangin an koshan kalphung khir takle an dan zong te zom vektura be sei ania
amai ro chu atlei rol chowa tangin anun chu aron danglam chho chak hle niin Christian anu le pa te chuan an soya personality disorder anti mai rilrolam chian lo na chi khat nein thil hi achelam le athim zong hlirin angai tua thina chu chuan midang laka ache dan tam taka ngong anei na sa hlea mi bum a shatin anu le pa te ngei po chu dot ashil fowa an paisa po alo ruk sak nual tonin investigator te hena chuan an lo soya chutia amizia te anan hriat chian nuwa chuan an chen na hlui Michigan lama kalin Christiana chanchin chu anan chui chiang le ta zela Christiana chu a company atlak chiat nuwa chuan Michigan State chunga bank shanga dan phallo thil alo tiru fo ani ti an hre chuak le ta zel mai asum don na atlak chiat nuwa chuan hun rei tak chung chu alo in thup chara ama mingin company account atangin check te aziaka ami chorte tan bank ka paisa nei mi silovin check chu ape chuak fowa chu engdang wang nilovin mi mualan ro puina inti milen nan ati aniber chutia achet velna chuan bank pakhata checking in paisa lak chua atuma an cashier chuan ring hlelin ID alo dila aring hlelani ti a hriat nuwa Christiana chuan bank chu a chua san ngala amai ro chu bank lam chuan police nena an lo report thuaya Christiana chu an manta ti chuan hun rei tak alo thup to asum don na tlak chiat thu chu mi zongin an hriat chua pha taveka apoi khoi chu ala serious em lo wangin police te chuan bon te sign tirin an chua tir vele maya amai ro chu zel tan aya thil poi le za thak zok atong le tatlat mai an caution loina Jehovah Witness te chu dan le dun ngai poi mo em an nia Christian che dan chuan an bengalo thlenga an nu pa chu caution thu nei tu te ma in lan turin an kova caution pui pa te chuan Christian che dan chuan du lo thu te hrilin an caution atanga chuak turin an hriat tir ta engmati sual nei velo merite nu faza poin an tuar ve ta veka showman tin an zaklea ti chuan chu mual phonaram chu tlan sanin Christiana chuan Ohio lama achungte apem puita Ohio a chuan in ruak lian ve deuh mai hi a mufua han chei that deuh chuan nuam taka lua thei a in beiseya man ruwa amamo nual dona wangin in sakna bungro zuar pakhat nena bat avadil taroi maya ani po chuan alorem ti ve mai boka in sakna bungrua engemaw zat dollar sing ni sanga man ve lai hi avada sakta Christiana chuan bungrua te chu in chei thatna turatan alo ti okong lo maya alo zuar chhong hem mai athil zor chu mi te poin an ron en ve neu renga amai ro chu an zinga pakhat chuan Christiana hoi herle chezia velte chu aring hlel tatlat maya abung rozor po leita lem lo chuan police te hna ava report taringot maya police te chuan an report don chu bozuin Christiana bung rozor na hmuna chuan an vakala maktak main Christiana te chung kwa chu an lo bo diak mai police te naron chui zui don ti hrian niom takin Christiana chuan an pui fanau te chu an thom na khung khom na hun po pelovin hlate khwa alo tlan bo pui le dai to hi alo nia an man thei talo Ohio an chwa sana tang chuan Mary chuan a chung te abe pop ngai talova an chanchin an hret lo rei tak nuwa chuan Mary chung te chu an ngai a tha thei talova Toledo police station a mibo report an vaziak lut ta top maya maro chu report an zia lu tanga rei vak lova postcard an donga South Dakota tanga Mary ron thon hi alo nia an dam that thu le apasalin na azon mek thu te anin ben bel deuh nuwa phone call ron biak atum thu alo ziaka ala damani ti an hriat chian nuwa chuan an report thelu po chu an hnuk dok le ta ani Christian Longo chu investigator te base in asul nu alo nok zek maya alandana pa fel le ngai na tom tak ani lain mi bum ching le dan phallo thil ti she mi alo ni ti an hriat nuwa chuan ngai dan pani an nei ta tun malama alo bum to tu emoin aron zong chuakanga anupui fanau te nen chuan athat mang ta vek mayam niang
nge ama chuan anupui fanau te chu athatanga atlan bo ta zok zona om thei pani te chu chui chuang nge tumin investigator te chu an thokrim hle han chui zui ngal mai na tur nei lova an hoilol lol lai chuan investigator te chuan San Francisco lama tangin report poimo tak an dong le ta Christian chu San Francisco a dam sen lula an mu thu an ron sei tatlat mai Starbucks dora in hlona tur adil niin dor nei pa chuan aron soya alo hriat chan po tun mai in Christian chu alo chhor to thina an chung ko chanchin thar lama alo mu wang niin aron soya investigator chuan Christian chu man ngei tumin San Francisco lam chu an pan ta ngala Starbucks dora chuan aron kal le ngei an base ya FBI agent te chuan in chei dang lamin alo lan hun an chang taran maya ma se Christian chu aron in landu tareng reng lo late khu atlan bo tumin kongdang alo zong le dai toa amai ro chu a che swal tatlat mai police ten credit card bo an record zinga mi pakhat chu mang tu an omani ti an muchuaka anan chui chian chuan chu credit card mang tu chu Christian Longo ani ti an she theita a credit card man zara Christian chet novel zong chu an chui chuak theita a investigator te na chu awol sam ta duak mai San Francisco atanga Texas panna tur thlona ticket leinan amanga anua Texas atanga Mexico panna tur ticket man pek nan credit card book chu amang lea kumsang ni chowela ka chuan Mexico ramalut tur hian America khwale tuitetan passport angai lem lova chutia olsam taka inkal po thei alani awang chuan US dan phallo thil tam tak lut po hi Mexico atanga laklu ani nge a tin US miswal tam takin biruk nan an mang na sa hlebok Christiana po hi Mexico rama atom bo vai chuan zon mu a hau tak to hle dona investigator de chuan chu hriain ram ria duty FBI special agent Daniel Clecanena report an thon ngal vata anin Mexico lama tran alo la ngal chara Christian Longo chu FBI most wanted list top 10 zinga aming atar tawa mai ken kun Mexico vela om nian sheta wangin athalak te chu an thedar ta chuaya ngor takin an zong ta January ni sompali kumsang ni pania FBI te chuan khwalzin hruai tu pakhat ne na tangin call an donga Christian Longo chu ni khatliam ta mai khan ken kun atangin khwa afan puya chumi nuwa ken kun atanga mail somnga ahla campground pakhata ashwai thu aron soita FBI te chuan rang takin campground chu an pan ngala Christian omna ninge ya an hriat mun pakhat chu an hual bet ngala achung an bi chuan Christian Longo angei mai chu nulabula hlim zetin alo khivur vur maya nula chu German nin photographer ania Christian chuan journalist anga insoin nula chu alo strange guis der mai an mu felta moti vele FBI te chuan lu chilin Christian chu an pot chuaka anupui Mary Jane le afate pathum thina rinhlel thua an manta ani agent Daniel chuan du thlan tur pani anei thu shilin Christian chu aril ru siam thoi turin ashila US alet lea rural nama chon nge Mexico tan ina tan ti chu athlan angai ta Mexican zela tan shom zian soi thin chu alo hriat ve to wangin Christian chuan America let le chu athlang ta zoka ti chuan thlona in US an panpui ta thlona chunga chuan agent Daniel chuan ain puan du hlau be sein Christian chu dop ti pui de ore u boxin engemo an soi puya mission kan thi nuwa kan tharau kan na chung chang te anan soi kaya Christian chuan an sa khowona an rin dan te soin a chung te chu an mu hil mek nia angai thu agent nena chuan a soya chuta le Daniel chuan engwangin nge I tha tin an zot thuta Christian chuan mun nuam zo ka omse ka du wangani tin a chang ta chu thu chu in puan angin angai thei ta boka investigator de chuan an ti sual lo ti an chiang ta kumsang ni pathum February tha
trial pa ngai an nei atan thakhat chau om to tia Mary Jane le Madison te chu atha nge an ni thu pomin swal ni in pomna wanga in ngai na thiam na om thin guilty plea chu aron the lut tatlat mai thu nei tu ten achung ko member zong zong that mang vek tua an pu lain ani chuan pani chau atha thu aron soiti na ani chu kumsang ni pathum march ni soma trial chu nei ania apoi khoina chuan America ram adeng chuak ne boka an thukal lam ho lam ron ngai ven tu po an thahnem hle kota chuan in soifia na hun pek ania Christian Longo chuan jury te ma athiam thu le thiam lo thu ni bok chu heti hian a soifia ta Zakaria le Seidi te chu anupui Mary Jane thanin asoya anabana ina hoin anupui chu adopt chuaka anin hau chiam nuwa athin rimin sum zo lo chuan Mary Jane chu arek hluma chumi nuwa naute medicine po chu arek hlum zui ve tamai nin ain soi amai ro chu jury te chuan Christian Longo thu soi chu pakhat man oi saklova tual tha thu boy pali lai or tirin thiam lo chantir anita April ni som paru kumsang ni pathum khan thi tura chung thu rel anita ani jachin thutluk na puan vele Christian chuan zoi sapin katan ko na dari ani e tin atong chuaka athil tia chuan ain chir hle ani ti hriat takin amit tui atlange nge ani zela om nuain puangin interview na anupui fanau te atha dan chu chiang takin asoi chuak ta asum don na atlak chiat nuwa achung te chu shom takin mun sang sanga apem kwal puya nun nuam le hadam po an nei theilo wangin shom ati thin hlea an thi chuan an tan anom zok arina wangin anupui le afa te chu athat mang tamai nin ain soi zanan muddonin aril ruwa anupui chu thamai duna aron oma chuta changa darkar ni nu vela chuan nu panun an mang nge ngea an muddun zo chuan anupui thamuang takamulai chu arek lumta an fanau pang ber medicine po chu rek lum zui velein suitcase ran ve a khunga tuipui kama kengin apai ta in chunga let lein Zakaria le Seidi chu kara aphura tuipui kan na leya chuan dingin sleeping bag a akhunga abuk tirit turin achunga lungtum ada ve a tuipuya chuan apai vele ta ani Christiana chuan athi ma nge yamidang tanamal som na ni ve adua wangin kumsang ni som pakhat khan atak sapeng te chu amamo tu te tan donate adu thu nei tu te hena athlena ma se anrem ti saktalo ani Christian Longo hi tuna chuan kumsom li paruk mi alo ni ve toa lethal injection manga an chiu hlum hun ngakin Oregon State Penitentiary ala om ngat mayani